cho bawk ấy chẳng ai lâu cái mà cái in xem thìn to kami tuh mi pawangin kami tuh atlasing to rilru hi anawa mo chuanin rilru na bawk a chuanin kala series bawk rilru ana tak hi chuanin min belau se tu man tu ma nge rich park lawa han omila chuanin topilang guitar nen ka tra lo le mu topila chuanin guitar te play la chang kha ma ka ti dan chin tu na chan ani to la mai the ma se ma chan chu ka ti dan chin ani rilru na chang ka shut down top thlen kim hi mo cho bawk ấy chẳng ai lâu cái mà cái in xem thìn cái mấy cái in ti đủ đã thấy top cái lũ ang reng ấy xem cái ngày zong cái này Inthen don hang cái chú Inthen hi cái đủ lâu thấy top mo Inthen cái nghe cái situation in Inthen ang ngoi pon Inthen hi cái đủ lâu china mà sinh Inthen cái tiệt lúc đó cho makeup le hi ka du mya lawa rilru na Mahse makeup le ka du ngai lawa ka tang tla zela lulu na ponyanga adwang ponyanga chuan chani ka tor tlok ka ka masengin ka vanei rui hlo le tia angjong hianin ka tlan ngai lo thunga ka tor chuan ka tong try na sa chuanin hla te ka phwa na sa chuan chian ka kom na sa chian hi ka kom na sa bawk ta chuan hei ano khana tur anga nyang chu ka zong ve chin ni chu masengin khata khan rui hlawan ka tlan ngai lo thunga chu ka vanei na nya thil pakhat tun hnu ka sha chhuani ta tun hma kha chang ka chhuak bik lo ta mar chu tun hnu ka sha chhu chu mishing hi relationship omreng tur kan ni lawin ka sha mo in ngai zong bible in ngai zong ro ati lawa chu mi de chu an in kopa an in ngai zong ati ngai lawa an in nei ati top mo chuan cha mishing hi in nei tura siam kan nia in ngai zong reng tura siam hi kan ning ka shelawa tun hnu ka ngai to hian chu in nei to chuanin number 1 na thu an thlung to number 2 nu panunan mang chuan number 3 faten to khang khanin har sat ni pokhana pot kala ni chu kha nu panun la lo thu thlung tu ko shan thu ma la lo le fa thlung tu si lawin khami pathum kha ten thewin lo char tai la 30% amista ni chu chuanin 30% tel lo zong khanin 70% in kan ngai zonga khami 30% tikim si lo khan 70% kan in shasia Inthen na chan tur tam zo hi kan in sha thina ni chu Inthen na chan tur zo hi kan in sha da wang hianin Inthen du si lo in pangai ve to la klo si hian Inthen na ton si hianin kan tareng china amar chu nu pa an ni to hi chuan in tuam dam na tam tak fa ti Hmangaihna wang te khan alo ta ni chu chuwa mishing hi rei tak in ngai zon hi atul in ka shelawa in nei tur hi chu in nei ngal to phi athai ka ringa mo chuwa relationship hi omreng hi athap pering ka shelawa meichia hianin mipa hi za se an shat ring an thiam ringa po hen ron der thiam se chuan mipa hianin meichia hi enge duat nuak ti lawin amar chu meichia an ni ti hi she thiam se Hmangai thiam se meichia hi chuan compliment hi kan loma care te hi kan du a khatyang ang kha care tia khan vaduat no nuak kan lo ngai sak hi kan du ni chu ngai poimo te mipa in ti thu em ya lawa min ti thu der hiana nuam ma chu teng che meichia poina in ti thu de lo mipa kan va ti thu der hiana nuam ma chu atha ka ti zo mipa te hi mo an caring lawa ni mya lawa mo meichia te po hyang kan zir lawa mi zia hi en ang lawa meichia ina zire mo ami paina zir shim hi chuan to mo zo hi an thange nge ka ta tin mi pa fel de o meichia fel de poina anwa kop pu kha fu lo chuanin khami ne na an inkara khan thil a fu thei chuang lo ni
chuan chuan mihring hi an poimo ka tia mipa poina hmeichhia wa khera wa duat tur hi chuanin hmeichhe nan lo zir ve hi ngai ka tia hmeichhe duat swal ol deuh te pawh hi nom ve a chuanin I duat hlei thei me lo pawh hi nom ve in lap nge nyang entinge ka soyang hmeichhia lu zauh ka ti dawn nge kher du lo deuh te hin om ve ta chungte in rol hi chu a tha ka ti lo ma se chungte nan shiat pu hi chu tha ka tia tin nu le pa te na fa te ngai zong an lo du lo hian ti vak vak hi tha ka ti lawa hril se atok ka tia I thil reng reng chu enforce mo I pressure impact lut tuk hian imrun lui na le lu lul na te a chhuak du ni chu ngai zong kher lawa po mo chuwa chuan an du lo ani chuan ki chu a tha ka ti lo he tiang chu ani lo ti ta se chuanin an pressure na lu tu ka chuan intina lo in date don ta se lo chhuak dun don ta se aruk te nan chhuaka aruk arali nan tia chungte bula te do tan soi mai mai a chuan chuan chungte bula ngai zong te ne na langtang taka om si hi a tha ka tia I Mahse ngin chungte inrol angchi hi chu a tha ka ti lo ami zia kha a chu tiang kha tiang I anin haw le to inga tinge chu tiang kha tiang lo wa in ti I he pa hi he nu hi ti te an ron lenga lo biak that du lo te emo hei tiang angchi attitude lo show ve wa wa khi a tha ka ti lo ke ma chango thil ni lo lawan chok thau ka ti ma sengin mi in thup thiam lo hi kania mi ka ngai sak hi chuanin ka lo ngai sak lo tok jina tia te he po hianin mi mit me hi ka lo veng thiam lo china tia ha mi mit me ven thiam te hi a tha ka tia hei chan bikin chan ho om khom na te in ngai zong lu tu kan om te han lo in ngai zong ve me mi ro se ma jing lut tu kan om te hanin midang hi anuam lo china ni chu khatia me te khanin khatia an cha khanin nu le pa te ma poi ngai zon lutuk te hi anuam lo ve the sha midang mit me te kha chuan chuanin thil chu atok ang chi hi chu ti tum hi tha ka ti ge pu ka chabik chong lo nga war chu ka ngai dan a thla ka ti ke ma chang kala nam ya lawa he ta ang zon hi pasal nei vat vat to ro I leng rei lutuk ka nge han in tiang chi chu ke ma chu kala len rei vak lo wa de kala na vak lo ta kala senior vak lo wang hianin amaro chu hey mizo hi chu kan in push vak zen chu thil hi kan ti zong kan de leng senior nula senior tlangwa senior kan in ti te hi I thil pakhata chuanin upat nu in nei hi a chalo ni la inding yang thil hi a har sa to ni chu azan chu pakhata chuanin edinan me chelam pang soita a o tu po lo an lo nei to a amo tho chan lo nei to amo in chunga thu nei na chinan lo nei an manin ti dan than zenget an lo nei to ni chu kha zenget le heta nula senior zenget le tlangwa senior zenget kha an in nei ta ni chu khatyanga khan in ngai zon po hian in mil hi har to chu ka ngai dana ni lo ti to tlat ang ka chu siam rem hi har to china kami wang khanin mishing hi no pangzo ka lo in nei hi chu a tha ni chu chuan senior to a hi chuanin hey an rilru hi a khau to wang hian so nem le hi har to a nupui pasal an nei du lo ani lo mar chu an ma ni zia anga in adjust thei to lo tur angkha chen pui reng kha an lo har sa ve thei ni chu tin an lo tiang hi ke po ka chian te hianin hei a chen hi chu du ve thau ma sengin mi wangai zonga wa try le tura hwai sen to lo te an om ve ni chu an nei du lo ni mya lo kha mar chu beidong ve deu to angchi hade ang beidong le beidong ang te po hi lo match mate thiang hi ngai khatia ta anga mi zo he I leng senior itar nangni tlangba si chong kam chetlo na an in mang fiam thu si ang te hi an chung ri la hanin enge insecure na le enge complex ni na hi atu na sa in karing he hi acha ka ti lo he even thau even chair even thu in ti ang te nen hian adang lam na ka shela in mu cha ui thau lugin dai ro te ang chi te ang nen hian adang lam na ka shela mi thatlo na lai in point out sakna ka ngaya he til hi ke chu acha ka ti lo mi adu chanin leng re ro se a in explain angai ka ti lawa kan lo push po ngai ka ti lo I chung te po hian an push fak hi angai ka ti